Pasalṭha Hrangpuia bung sarihna khua a thim chho tan a, unau hmel hai hun a ni chho va, khawbel lam enthlatute chuan kawt chhuah an rawn chuang chhuak ta a, an silai te erawh chu an keng tawh lo, chawlh pawh chawl lovin fimkhur takin khaw lam an pan ta a. Ralveng buk an hmuh chuan an biru leh te te a, Kaplinga chuan, Ralveng hi an indah lo nge ni? Thawm engmah hriat tur a awm lo va, ka va chian ange, min lo man ta a nih leh Lal hnena ngaihdam dil tura kir leh ka nih thu ka hrilh ang a, an awi em em ang, a ti a. Ralven buk lam pan chuan a kal ta hnak hnak a. Ralveng tumah an awm lo tih a hriat chuan a fai fuk rai a, a thianpa chu lo chhuak a, khaw lam panin an kal dun ta nghal a. Lal in lam chu thim chin zelah kalin an pan a, Vala te lengi run sang kai, nui thawm a tha tlangin an ral muang hle a nih hi an ti ru nauh nauh a. Lal in hnuaiah chuan harsa lo takin an lut thei ta a. Lal in chhung thu leh hla te chu an han ngaithla a, thu pawimawh an hriat duh tur chi lam reng reng hriat tur an sawi hauh lo va, titi ho mai mai chu sawiin an nui dar dar zel a. Kaplinga chuan a ning ta deuh va. A thianpa beng bulah chuan, Hawh teh, i kir phawt teh ang. An ral muang hle a nih dawn hi tiin lal inhnuai atang chuan an tawlh chhuak zal zal a, kawtchhuah lam panin an kal zui ta nghal a. Kawtchhuah lungdawh an thleng a, Kaplinga chuan, I chawl phawt teh ang, ka kam pawh chhe hman viau mai tiin thut hmun a rem nghal a, Vaibel chu a beng zui mawlh mawlh a. Kaplinga thianpa chuan, An ral muang hle mai a, Ti hi chuan duh tawkin kan che thei dawn a nih hi. Bawkah kan inkulh ang a, chuta tang chuan kan va run tawh mai dawn a ni, a ti lang lang a. Kaplinga chuan a vaibel chu muang changin a la kai a, an ralmuana leiah an tawrh phah dawn a nih hi. A pawi hrep lo ve. Kha nu vang khan Lallian khupa hian salam min chawi tir vel a maw? a ti zui nang nang a. A thianpa chuan, Engmawi sawi kha? a lo ti vat a. Kaplinga chuan nuih huk pah hian, Ekhai, ka sawi mai mai a nih kha, a ti fiam ta daih a. A thianpa chuan, Han sawi mai mai la ti nia. Keini thian dun karah zep awm suh se, a lo ti thung a. Kaplinga chuan, Ka tun hma thil mawle, ka lawm nu thin, Tlingi a nulat lai atang tawh a, ka chil ti put em em mai thin kha. Mahse, a mitmei tak ngial pawh min hmuh ngai si lo. Lalmualkil upa fanu a lo ni bawk nen, Ka hnim hnai ngam lo kha a ni a, chhun lai tak vel a ni ang. A pasal bawnga sum suihpuiah ka va sawm teh ang ka tia, an in ka thleng chu a lo reh thiap a. In awm em tih pahin ka lut nghal mai a, Tlingi chu chhuatah a puan bih phelh huang hian tui deuhin a lo muhil chu niin a malte lah chu kham kar saisu ang mai hi a ni bawk si. A nulat lai ai mahin ka chil a ti put mai awm e, midang an awm bawk si lo. Ka chil a tih putna a rei tawh bawk nen ka zen ta mai alawm le. Ani lah chu a lo harh vang ropui mai si. Ka mualpho phah ta alawm. Ka zen hlawhtling lo bawk nen ka che a fuh ta lo vek a ni, nui kur kur chung hian a han ti a. A thianpa chuan, I sawi zawng pawn chil a ti put thei hial alawm le. Chu a va zahthlak dawn vele, Lal hnenah an thlen a, in Lal chuan salam a chawitir ta che a ni maw? Chuvang a nih chu a, kan khaw lama i lo tlan chhiat ni, tiin a nui zui kur kur a. Kaplinga chuan, A ni deuh ber chu a nih hi, mahse kan thu hi kan pahnih inkarah tawp rawh se. Meichher kan dah kha chi ila i kal vat teh ang, a ti a. Meichher an chhi kai a, khawbel lam pan chuan an liam zui leh ta nghal a. An liam hnu chuan Pasal Tha Rothanga chuan, Chawngpui, Kaplinga chuan a thil tih chu pha teh mahse a lo thiam lo hle a ni tih chu a chiang viau mai tiraw? Haw teh i haw vat ila, kan lal i han hmu teh ang, a ti a. An bihrukna atang chuan an chhuak nghal a, lenghawn ar pawh a khuang zui al al a. Chawngpuia chuan, U Ro, Kaplinga chet vel dan hi chu ka ngai thei hlek lo mai. Ka naupan laia min hmuhsit dan leh min tih duh dah zia te kha aw, a hunin zir se zawng a lu leng lawp khawp a, ka chem han vilik khum ka chak asin aw. Ani hi chu ka chan a ni, a ti bai bai a. Pasal tha Rothanga chuan, Chawngpui a ni ngawt mai, a hunin a zir mawlh si lo va, keipawh ka tha a ti za zak mai ka ti. An khua kan run hunah i hmaah chhuak ngei sela, i duh ang chuan i la ti dawn nia, dim hauh lovin a ti a. Lal in an thleng chu a ni chawp chilh ta mai a. Lal in an lut a, Pasal Tha Rothanga chuan an thil hriat ang ang te chu Lalliankhupa a hrilh vek a. Lalpa chuan. Kaplinga chu a nung chunga man ngei a ni ka duh a ti ram hmak a. Ka pasal tha, naktuk zingah ka inah ro i rel tha teh ang u. Ka upa te pawh ka lo hrilh ange, in hah tawh viauin ka ring, ti hian haw ula chawl hahdam rawh u khai, a ti a, lal in chu an chhuahsan ta a. A tuk zingah chuan lal inah a upa te leh pasal tha te chu an kal khawm nghal a. An kim hnu chuan Lal Liankhupa chuan, Ka upa te leh ka pasal tha te ka kohna chhan che u chu in hriat vek ka ring a. Kan pasal tha Rothanga te thu rawn hawn hi kan sawi thuak thuak ang a. Khawbel lam chuan enthlatu chu an lo tir ngei a. Pasal tha Rothanga leh Chawngpuia chuan an enthla zui nghal a. Enthla tura lo kal pakhat chu Ka khaw tlangval tlan bo ta Kaplinga kha a ni nghe nghe a. Ka ram chhung bawk an khawhna atangin kan khua hi min rawn run an tum ni awm tak a ni. An enthlatute khan kan khua ralmuang takin kan awm tih kha an hmu ngei ang a. An Lalrivunga hnen an thlen hunah a rang lama chet an rawn thawh vat a rinawm tlat a ni. Chumi a nih vang chuan engtin nge ral kan rel ang? Thlade tir hi kan nghah chuan an rawn che hmasa lovang tih hi ka sawi thei ta lova. Min rawn run ka hlauh vang ni hauh lovin kan pawisawi zawk an ni a, kan rawn zawk tur a ni. Tunge ka nih hi Rivunga hian hre teh se, a ti ram hmak mai a. Upa Minkhara chuan, Lalpa, nak ti phian, va run nghal ila a ni mai alawm. Kan palai chuma a mi tawngkhum dan kha ka pai dam thei lo va ni. Keini aia khawte in min han vau fo le. A thu hrimah Lalrivunga hi a chapovin a inluling ta riau mai, a ti zui barh barh a. Upa Tawkliana chuan, Lalpa ni e, kan upa min rawtna kha ka pawm e, a lo ti ve vat a. Midang pawh chuan lu an lo bu nghat nghat hlawm a. Lalliankhupa chuan, Rawtna dang nei in la awm em? a han ti leh a. An ngawih tlan tak rengah chuan, Umm, ka upa min rawtna chu kan pawm tlang niin ka hria. Naktipah chuan khawbel run turin ka pasal tha te an chhuak ang. Ralrel lam hi ṭan leh nghal mai ila, engtia hmalak nge tha ang i sawi tlang teh ang u, a han ti a. An ngawi deuh thap a. Lalpa chuan, Pasal tha Rothanga hian a ngaihdan han sawi teh se, ralrel lam chu ka upa te hian kan pasal tha te kutah an dah deuh a nia nge a han ti charh charh a. Vaibel vap chu a khawng thla zui karh karh a. Pasal tha Rothanga chuan, Lalpa, ka ngaihdan sawi tura min tih tak si ah chuan heti hian ngaihtuahna ka lo seng mai mai a, enthlatute sawi dan chuan bawk atanga min rawn run an tum kha a ni a. Tunah hian Bawkah khawbel pasal tha te eng emaw zah an awm ka ring a, Bawk lam bei pawl leh khawchhung lam bei pawl hi awm ta ila a tha angem? A nih loh leh Bawk lam hi bei hmasa ta phawt ila khawchhung lam hi kan bei zui leh zawk dawn tih hi ka lo inkhap mek a ni, a ti charh charh a. Lalpa chuan, Awle, pasal tha Rothanga thlirna hi i sawi tlang teh ang u. Ka ngaihdan kan thawh hmasa ber ange. Bawk chu bei hmasa ila, tlan chhe thei awm lovin hual bet ta ila. Chumi hnu chuan khua chu run zui leh ta zawk ila a that ka ring e a, rawtna nei kha chuan sawi hreh lo ula a tih zawm nghal a. Upa Minkhara bawk chuan, Lalpa, Kei i rawtna kha tha berin ka lo hria, a lo ti vat a. Midang pawh chuan an lo tuihnih ve tliar tliar bawk a. Pasaltha Rothanga chuan, Lalpa, i rawtna chu kei pawn tha ka ti e. Bawk lam kan lak theih phawt chuan khawchhung lam chu bel chhung sa a ni mai turah ka ngai. Bawkah hian pasaltha tam zawk chu an awm ngeiin ka ring a ni, a ti ve leh a. Lalpa chuan, Awle, pasal tha Rothanga zarah kan ralrel pawh a hmawr kan bawk thei dawn ta e. Bawk chu beih hmasaka khawchhung lam pan leh chu tha kan ti tlang mai em? a han ti leh a. Upa te leh pasal tha te chuan lu an lo bu nghauh nghauh hlawm a. Rorel te an zawh takah chuan Lalpa chuan tlang au a tir chhuak nghal a. Tukṭhuan eikhamah Lalmualah ralkai rual chu kal khawm vek tur a ni tiin thler tinah chuan a au kual ta nghal a. Tukṭhuan eikhamah chuan ralkai rual zawng zawng chu Lalmualah an kal khawm nghal zung zung a. An han kal khawm takah chuan zarual zet hi an lo ni ve reng tawh a. An kal kim ta maw tihah Lalliankhupa chuan a kut chu Valrual lamah chuan a han phar a, Valrual te chu an reh zui dak a. Lalpa chuan, Ka khua leh tuidam nan Valrual heti zah in lo kal khawm thei hi ka lawm tak zet a ni. Ka koh khawm chhan che u chu hei hi a ni e. Khawbel chuan min run tumin an inpuahchah mek a ni a, chu chu kan hriat avangin min run hmain kan chet khalh dawn a ni. Naktipa che chhuak thei turin in hriam te tuai hnum ula, in run leh indo te hi duh lo mah ila, Kan sahim nan indo kan hmachhawn fo hi a ngai si a. Huaisen takin ke kan pen a ngai dawn a ni tih hria ila. Khawbel, keini aia khawte zawk rivunga vo zamin in lal hi ka awm lo va ni, a han ti phawt a. Valrualte chuan kut an beng zui dar dar a, Lalpa bawk chuan, Huaisen takin in bei ang a, dawina hian min chhan him lo va, mi huaisen te vang hian kan him zawk a ni. Pasal tha ten a kal tur lo thliar hrang ula, ruahmanna chu in kutah awm rawh se, khawbel chu ding leh ngai tawh lo turin kan siam tur a ni, a ti ram hmak mai a, Lal inchhungah a lut zui ta nghal a. Lal a luh hnu chuan Pasalṭha Rothanga leh Ringaia chuan khawbel runna a kal tur te chu an thlang a. Valrual te chu kal ve ngei tum vek an ni mai si, thlan loh bikah an chang ang tih hlauin an inchuh ta sup sup mai a. Pasalṭha Rothanga chuan a kut pharin, Aw le, lo ngawi lawk teh u. Khawbel run tur hian duh bik leh huaisen bik kan thlang lo va, khawbel run tur hian kan vai a chhuah vek a theih loh tih inhriat kha. Khua hian venghimtu a mamawh a, khawbel runna a kal turin kan thlang ta lo che a nih pawhin lung loah lo la lo la. In tlawmngaih loh vang leh in dawi vanga thlang lo che u kan ni lo va. Khaw venghim thei tur pasal tha huaisen hi kan vangkhua hian a mamawh tih lo hria ula ka duh a ni. Kan thang hlanin kan khua hian run pawh a lo tawk thei a, a chhe ber kan dawn tel pawh hi a ngai thin. Chumi hunah chuan nu naute tar chak lo te venghim zo tur kan inhnutchhiah zawk dawn a ni. Tuna kal ve lo te hi kan kal ni pawh a la thleng leh ang. A pawimawh ber chu kan khua venhim a ni e, tiin Valrualte kiangah chuan a han sawi a. Valrualte pawh chuan dik an ti viau mai a, tumah chu kal ve tuma chuh buai an awm zui ta lo va. Khawbel run tur tlangval 50 zet an thlan fel hnu chuan Pasalṭha Rothanga chuan Naktipah kan chhuak dawn a, kan hriam neih ang ang te tuai hnum tlang ila, kal ve lo tur te pawh khua venhim a ṭul tih hriain inthlah dah hauh suh ang che u. Pasalṭha Kawlkunga hoin khua in lo nghak dawn a nia, a thlamuan thlak hle dawn a ni, kan tih tur kan zo ta e, a ti a. Valrualte chu mahni in lam panin an haw ta sang sang a. Pasalṭha Rothanga'n in a thleng a, Hrangpuia chuan, Ka pa, khawbel runna ah chuan ka lo kal ve duh a nia, a lo ti nghal a. Rothanga chuan, Taite, i tlangval ṭep tawh a, I tlangval hunah aw, vawiin chu daiah i chhuak dun teh ang, a tih zawm zat a. Hrangpuia chuan, Ka pa, ka lian tho va, tlangval tam tak aiin ka len daih tawh hi. Enge tlangval nih a ngaih kher? a la ti fan a. Rothanga chuan, Taite, i kum a la tlem a, lian ur mah la, puitling i la ni ve hleinem. Zawlbuk i kai hunah ral chu i la kap ve dawn nia tiin a silai chu a pu a. Darpui chuan, Taite ni e, i pa pawh insiam peih tawh a, insiam ve rawh a lo ti a. Hrangpuia chuan, Awle ka pa, enge ka ken ang? Ka nu, tlangval nih hi ka duh tawh a ni, a la ti fan a. Rothanga chuan, Thal kha keng la, a lo ti vat a. Aw le ka pa, tih leh thal leh thal fang chu lak a rual a, iptepuiah chuan chem a ak zui bawk a. Rothanga chuan, Darpui, kan kal ang e, a ti a. Darpui chuan, Aw le, in rawn hlawhtling ngei dawn nia, tiin no ang reng tak chuan an melh zauh a. Taite kha i pa pawi chen tep chu a nih kha, a tih zawm zat a. Dai vela sapel tur chuan an kal ta a. Pasalṭha Rothanga rilruah chuan Darpui ringawt chu a ri tluk tluk ta mai a. Darpui mitmeng mawi tak mai chu a lo lang leh thin. Mahse a thianpa Hrangzinga a ngaihtuah let a, a inthiam lo chu a inhaw rum rum hial a ni. Khawbel enthlatu Kaplinga leh a thianpa pawh bawkah an riak a, an awm hahdam te te a, khuaah an lut ve ta a. Lal in an thlen chuan Lalrivunga chuan, E khai, Kaplinga te maw? In va kalna chanchin eng nge? a lo ti bung nghut a. Kaplinga chuan, Lalpa, kan va hlawhtling viauin ka hria tiin an kalna chanchin chu a hrilh nghal zung zung a. Dawt tlem tlem chu a han belh zauh zauh bawk a. Kaplinga hian chhingchhip hi an run loh a hlau em em a, a ti mualphotu Tlingite chungah leh thiam loh chantirtu an Lalliankhupa chungah chuan phuba lak ngei a tum ruh hle a ni. Lalrivunga chuan tluang taka in va kal chu a lawmawm e, chu Kapling, ralveng pawh an indah hauh lo a ni maw? a han ti leh a. Kaplinga chuan, Lalpa, indah hauh lo. An ralmuangin lengi run kai val rual te pawh thlamuang takin an nui ham ham chu a nih kha, intithei tak chuan a han ti a. Lalrivunga chuan, A tha e, tikhan haw ula, va chawl hahdam tawh u. Tun atanga nili zanah chuan lengi te nui thawm leh vala te nui ri chu chahna in a thlak tawh ang, nui huah huah chung hian a han ti a. Kaplinga te thian dun pawh chu lal in atangin an chhuak a. Ni pawh Thlanglen kawlah a her liam tep tawh a, sukchen awr a ni tawh ang tihah chuan Pasaltha Rothanga te pafa pawhin sakhi chal pahnih nen kawtchhuah an thleng ve chiah a, an chawl hahdam zui vang vang a. Rothanga chuan, Taite, rawl thar i ni tawh a, nakin lawkah Zawlbuk kai rual i la ni mai dawn a, hei hi hre reng ang che. Mi chunga leng nih tum ai chuan midangte tanpuitu nih hi tum zawk fo tur a ni. Lal leh val upa te enthlak ruk i ni tawh a, nakin lawkah chuan kan khaw daingul ni mai tur i ni tawh a, khua leh tui himna hi pasal tha te kut a ni tih hria ang che tiin a zilh leh malh malh a. Hrangpuia chuan ka pa aw le tiin a chhang a, sakhi chal paw bahlat nalh nalh chung chuan an haw zui leh ta a. Pasal tha Rothanga chuan ni dang zawng aiin in thlen vat chu a chak a. In an thleng a, Darpui chuan leikapuiah a lo hmuak a, E khai, kha in va hlawhtling vel e, sakhi chek ka hawp chak ru khawp asin, a lo ti sawk sawk a. Pasaltha Rothanga chuan Darpui melh zauh pah chuan, I sakhi chek hawp chak taite hian a hria aniang, vawiin chu sakhi pel teh ang, a ti tlat mai a, a zarah sakhi chal pahnih lai kan rawn hawn thei a nih hi, tih pahin a nui zui sak a. Sakhi chu sum hmunah an han nghat ri dat a, inchhung lamah an lut tlang ta a. Khawbel run tura an ni ruat chu a lo thleng ta ngei a, tuk dang zawng aiin ni chhuak te pawh chu a sa zawk emaw tih mai tur hi a ni a. Pasaltha Rothanga pawh a tih tur ang ang te ti felin Zawlbuk atang chuan a haw ve ta a. Darpui chuan. U Rothang, chhuah hmai duh ka ring a, tukṭhuan ka bawl fel der tawh a nia, a lo ti a. Rothanga chuan, A va lawmawm ve aw, midang rual ka pawl ve hman dawn zuk nial e, khawnge Taite hi awm, a ti nghal a. Darpui chuan, Khawvar rualin a tho va, a thangthleng a va en lawk a nih kha. Ka pa chhuah hmain ka lo let hman ang, a tih kha maw? Chu a lo haw der alawm, tiin Hrangpuia chuan kaichen a rawn rap ri chho nghal a. Inchhung a rawn luh chuan, Ka pa, i lo haw der tawh a ni maw? Vawiin kawt chhuah thleng ka lo thlah ang che ka ti rilru a, a rawn ti lut a. A sava awh chu chhuatah a bun nghal a. Rothanga chuan, Taite, i peih phawt chuan le, kha i va awk hnem ve mawle, tawllawt leh tuk loh hlir hleh nghal, eng tlan ngei kam tiin a nui zui var var a. Hrangpuia chuan, Phuan berh tlan a nia, thang ka kam tam loh zawk a, sava an tam em a ni, ka thang zawng zawngah a lo awk vek asin tiin sava hmul chu a pawt zui mawlh mawlh a. Darpui chuan, Taite, i pai thlah dawn chuan kha chu dah rih la, chhunah ka lo pawt ange, tukṭhuan lo bar ula, nakinah i pi leh pute nen kan lo ei ve dawn nia tiin tukṭhuan chu a siam zui nghal a. Pasalṭha Rothanga chuan a silai te a en fel zui mawlh mawlh a, a inpeih hnu chuan, Ka nu, ka pa ka kal a nia, Darpui lo in enkawl ṭha rawh aw, a han ti a. Darpui chuan, Aw le, nang pawh va fimkhur viau ang che, dam takin i lo let leh dawn nia, in bawhhla chham thawm ka lo chang reng ang tiin no tak chuan a melh ralh a. Rothanga chuan, Khuanun min veng anga dam takin ka lo haw leh em em ang tiin a kal zui ta nghal a. Lalmualah chuan Valrual te chu an ding khawm laih tawh a, Lalliankhupa leh a mualkil upa te chu Leikapui sangah chuan an ding khawm laih bawk a. Eng eng emaw an sawi zawh chuan Lalpa chuan a ban a rawn phar a, Valrual te chuan Lalpa chuan en thap a, Ka pasal tha te leh ka upa te in zavaia chungah lawmthu ka sawi a ni. In lal ni mah ila keimah mai chuan he khua hi ka tung nung zo lo tih ka hria. Kan tanrualna hian rah tha chhuah zel sela ka duh a ni. Ka pasal tha te mi eng emaw zah chu vawiin hian khawbel run turin an chhuak dawn ta a ni a. An va kalna ah va hlawhtling ngei turin duhsakna ka hlan a. A kal ve lo te pawh kan khua hi run tawk thei kan nih avangin khua veng him tur kan mamawh che u tih kha in lo hrethiam dawn nia. Awle, va kal ta ula, va hlawhtling mawlh ang che u. Kawt chhuah a, in bawhhla chham thawm lo chhawn tur che u in kan lo inring dawn a ni tih kha in lo hre dawn nia, a ti a. Pasalṭha Rothanga hnenah chuan a ṭulna in a urthlu hrim a nih loh chuan nunau leh upa te chungah kha chuan zah ngai ula, an Lalrivunga leh Kaplinga kha a nung chungin rawn man tum hram ang che, a ti a. Pasalṭha Rothanga chuan, Aw le Lalpa, tiin a lu a bu nghat a. Valrualte chu kawtchhuah lam panin an inzui chhuak ta nguah nguah a. Kawtchhuahah chuan an han innghak khawm a, an kim hnu chuan Pasalṭha Rothanga chuan Pasalṭha Ringaia leh Chawngpuia chu an riah buk sualna hmun tur te hrilh hnu chuan chinchang hre turin a kal hmasak tir ta a. An kal liam hnu chuan an ralrel dan tur leh an lal thuchah te chu a sawi zung zung a, Valrual te chu a fuih pah sauh sauh bawk a. A sawi zawh chuan an haw haw dur dur a, khawbel lam pan chuan an chhuak zui ta nghal a. Hrangpuia chuan a pa te lan theih chhung chu a thlir a. An liam dawn chuan a pa Rothanga chu a rawn hawi let leh a, ban invai lap lapin an inthlir liam ta a. Hrangpuia chuan kal ve chu chak tak zet a, mahse a kumin a la phak si lo, muangchanga inherin a haw ve leh ta a. Khawbel pawh chhingchhip run turin an inpuahchah ve mek bawk a, an tum chu hlawhtling zo tak ang maw? An run tum ber chhingchhip val rual te chuan an rawn pan mek a ni si a. Khawbel pasal tha Hreuliana leh a naute mi sawmli rual vel zet chu bawkah an inkulh tawh a, khuaah chuan ralkai rual mi 20 vel bak an awm lo hial ang. Pasal tha Rothanga leh a naute chuan kawr kam zawl nuam deuhah chuan riahbuk an sual a. Chuta tang chuan khawbelin an ram valh chhunga bawk an lo khawh ngawt chu an han bei tawh mai dawn a ni. Riahbuk an sual zawh chuan zanriah tur an buatsaih nghal zung zung a. Zanriah an bawl zawh chuan khua pawh a thim chhalh tawh a. Pasaltha Ringaia leh Chawngpuia pawh chuan an thiante chu an rawn pawh ve leh ta a. Pasaltha Rothanga chuan, E kha, in lo thleng thei maw? Lo thu hahdam teh u, a lo ti sawk sawk a. Thut hmun an rem fel a, Pasaltha Rothanga chuan, In kalna chanchin te enge an? In tluang maw? a lo ti sawk sawk a. Pasaltha Ringaia chuan, U Rothang, kan tluang e. Bawk kan va thleng a, bawk thlam panga lai a lo ding tawh a. An pasaltha Hreuliana hovin mi 30 vel chu kan hmu thei a, thlam chhungah awm an awm bawk a, naktip hian kan khua chu run an tum a ni, tiin an vai a hriat theih tura ring chuan a sawi a. Chhingchhip valrual te chu an thin a rim thar kher mai. Hlauh chu sawi loh, khawbel pasaltha rualte hmachhawn chakin an za zek zek tawh mai a. An thinrim chuan an hachang an thial bap bap hlawm a. Pasaltha Rothanga chuan, Naute u, pasaltha ri ngaia sawi kha kan hre vekin a rinawm. An thiam lohna ah pawh ngaihdam min dil duh lo tute leh min run hial duh tute chungah hian zahngaihna kan lantir lovang. Amaherawh chu nunau leh upa zawkte chungah chuan kut kan thlak tur a ni lo. Zanriah kan peih tawh chuan buatsaih ila i ei ang u a han ti dap dap a. Hreuliana te lam pawh a tuk leh mai a, chhingchhip run tur an nih avangin an theih ang ang chuan an inhmakhua ve bawk a. An tum dan chuan khuan hmasa khuan ruala zawlbuk chu beih thut a, lal in lam bei pawl awm an rel bawk a. Chhingchhip khaw ral muang tak leh ral veng pawh indah lo chu pasal tha 40 rual chuan hup hneh dawn viau hian an inhria a, an phur tlang tak zet a. Val rual thenkhat chuan sal tur nula hmeltha man mawlh mai chu an sep rawtui a, enge an chungah thleng zel dawn le? Zanriah an ei kham chuan buk tuala meipui eng chinah chuan vaibel pak khu hlat hlatin an thu awn duai hlawm a. Pasaltha Rothanga chuan aw an thian kharh kharh a. Aw le, kan ralrel dan tur hi zingah sawina hun a awm tawh dawn lova, ngun takin in lo ngaithla dawn nia. Zan inah ral veng kan indah pawh a tulin ka hria. Pathum te te in inchhawk kual ila, ral veng hnuhnung ber ten naktu zing khawfing chah hma a chhuak hman thei turin min kai tho tlang dawn nia. Tin, khawbel ho bawkah hian pasaltha ri ngaia sawi danin mi 30 aia tam mah an awm tih kan hre tur a ni a. Bawk thlam kha panga a awm a, thlam pakhat theuh kha mi 10 in kan hual ang a, kan hal hnan hmiah tur a ni. A lo tlan chhuak apiang kan lo kap hmiah hmiah mai dawn a ni. Ral veng an indah ngeiin a rinawm bawk a, fimkhur taka kan chet pawh a ngai dawn a. Vawiin lam kan kal chau tlangin ka ring a, naktuk zingah ral kan do dawn tih kha hre rengin mut hma kan tum theuh dawn nia. Zama khur turin helai hmun hi kan pan lova, Kan khua, kan chhungte him nan huaisen taka ral hmachhawn turin kan kal a nih hi, a han ti a. Valrualte chuan kut bengin lu an lo bu nghat nghat hlawm bawk a. An val upa ni bawk, an khawdai ngul ni bawk Rothanga hi an zah a, an entawn ru em em thin reng a ni. Zanlai ar a khuang al al a, ral veng hnuhnung lam chuan tlai chu hlauvin an thiante chuan kai tho ta diat diat a. An insiam zui ta sang sang a, khua lah chu a thim phian mai bawk nen meipui chu an vur belh hluah a. An insiam zo tlang ta a, Pasaltha Rothanga chuan, Nizan lamah ral rel dan tur kan sawi tawh a, sawi nawn leh ngai lo turah ka ngai a, khawthim hnuaia kal tur kan nih dawn avangin meichher kha inrinṭawm turin panga vel chhi kai ila. Mahse an ral venna hmun atanga lang phak chin kan thlen hmain meichher chu kan ti mit vek tur a ni, a ti dap dap a. Thu a sawi zawh chuan bawk lam panin an chhuak ta diah diah a. Zan thim hnuaia kal an ni bawk nen meichher duh angin an chhi tam ngam si lo va, kal chu a sawt lo hle mai. Khawfing a chat tihah chuan khawbel ho ral veng ten an hmuh theihna hmun chu an lut thei tawk a, meichher an ti mit a, kawl a eng ruai tawh bawk nen kal pawh a zia awm sawt a. Bawk an hlat tawh lo tihah chuan Pasaltha Rothanga leh Ringaia chuan hma an hruai a, ral veng an awm leh awm loh chu an chian hmasa phawt a, ral veng an lo indah hauh lo mai a, sawm te tea inthenin bawk thlam lam chu an pan ta them them a. An hual kim hnu chuan thalfang hmawrah hmeichhe kaiin thlam chungah chuan an kap tang ta hlawm a. Zan lamah dai a tla tam lo hlauh a, khua a ro bawk nen rin ai takin a alh kai rang hlawm a. A alh kai kim ta maw tihah chuan Pasaltha Rothanga chuan, Khawbel Pasaltha te u thawh in hai e tih pahin thlam chu lungin a vawm zui dawt a. Midang pawh chuan an pasal tha tih ang chuan an ti zui ve bawk a. Khawbel pasal tha te chuan run an tawk tih hrethiamin an zuang tho nghal sup sup a. An thlam chung kang an hmuh phei chuan an thlabar chu an au zui tuar tuar a. Thlam atanga tlan chhuah tumin thlam kawngkhar chu an rawn phih hawng rawp a, an rawn zuang chhuak ta sup sup mai. Chhingchhip valrual silai chu a puak nghal thawt a, na tuar thawm leh au thawmin chulai hmun chu a luah khat zo ta. An kah fuh loh tlan chhuak te chu silai keng lo te chuan lo changin an lo tuk thlu hmiah hmiah mai si a. Khawbel pasal tha te chan chu a chau tak zet zet tawh a. Thlam alh lah chu a eng zuai zuai a, a puak ri tuk tuk bawk a. An pasal tha Hreuliana leh a naute mi panga vel bak chu dam an awm tawh lo. Hreuliana pawh a mang ang tak zet ta. Thlam chung a kang nasa tawh mai si. Au tuar tuarin, Pasal tha in awm na nge? In awm chuan min hmachhawn ngam in awm em? In awm chuan ka lo chhuak dawn e, min lo kap a nih chuan pawnfen feng tlak vek in ni ang, dawi zep ho, tiin thlam atang chuan a rawn tlang chhuak nghal a. Pasal tha Rothanga chuan a naute ho chu kap tawh lo turin a hrilh a. Hreuliana leh a naute chu an rawn tlan chhuak huk a. Khalaiah khan lu bur thlawh darh vek in duh loh chuan ding rawh u, aw nel awm loh zet mai chuan a rawn ti cheng chhuai mai a. Hreuliana leh a naute chu an ding zui chat hlawm a. Bung sarihna a tawp ta e.